Hello, dam em? Awle. Vawiinah ka sawi duh chu Christmas chungchang hi ka sawi duh deuh a. Christmas hi khawi atang nge a lo chhuah? Christmas hi engtik hunah nge Lalisua hi engtik hunah nge a pian tih thu vel hi tlem te ka sawi duh a. Aaa a hretute chuanin lo inbeng lo hup mai ula hrelo tam tak kan la awm a avang khanin a hrelo te tan tlem te ka sawi duh a. Chuanin sawifiah hi a har dawn a, sawi theihnghilh, sawi kim lo te pawh kha a awm dawn a. Pakha a hre ho in comment lamah te min lo belh sak ula tih kha ka ngen duh cheu a. Chuan pakhat hei kan awmna lam hi chu tawng chi hrang hrang kan hmang a, Falam tawng, Mizo tawng, Khualsim tawng, Zaniat tawng, Kawl tawng kan thalai hoin anmahni leh anmahni an inbiak chuanin sap tawng te an hmang mai thin a. Khavang khanin kan tawng dik lohna tam tak a awm ang. Tunah Falam tawng pawh hmang ila ka dik tak tak dawn chuang lo a, ka chawhpawlh nuaih nuaih vel kha a ni dawn a. Mizo tawng pawh kha Aaa ka sawi ka tawng kha chang leh a pai ang a, chang leh awn ang a, chang leh tawng dang te pawh kha a tel thut mai thei a, min lo hrethiam ula. Mahse Mizo tawng hi aaa Mizo hnahthlak zawng zawng a kan hriat ber tawng a nih avang khan Mizo tawng ka rawn hmang tih kha hmasa in ka sawi duh a. Aaa kan naupan lai atangin Christmas hi kan hmang char char thin a nuam hi kan ti thei lutuk a. Kum za chuang Christian kan ni tawh a, Christmas pawh hi kei pawh ka hmang tam tawh lutuk a, ka kum pawh upa ve tawh bawk a. Chuanin kan rilru hrim hrimah hianin Christmas hi hman lai ah kan hruaitute min lo zirtir dan leh kan hriat dan hrim hrimah hi chuanin December 25 hi Lalisua pian ni tak takah hianin kan ngai a, kan thisenah khan a awm a nih chu. Kan thisen hrim hrimah thlasik lai khawvawh lai ber ah hianin Lalisua piang December ni 25 ah hian Lalisua pianga khawvawh lai ber a ni tih kha kan hriat dan a ni. Chu chu tun thlengin a tam zawk chu kan ni tho ang. Za ah 90 pakua chu kan la ni tho ang. Hre chung chung pawh khan kan rilru ah khan a awm a nih chu. Kan taksa ah kan thisen hrim hrim ah khanin nge kan than hman a nih chu tikhanin kan ngai ta vek a. Chuanin hun hi a rei ta belh telh a, mi zawng zawngin Pathian thu kha an hre ta a ni. Bible an chhiar ta vek mahni tawngin Bible kan nei ta vek a ni. Ka tet laiah chuan han ti ve khang lang ila Bible hi in khatah pakhat vel kan nei a, kan pa te hun lai ti ila keini kan tet lai vel chutah pawh chuanin anmahni hun an neih loh kha chuan Bible hi an chhiar lem lo a. An dahna pawh kha hun an neih chuan an zawng nasa thin a, khawnge ka Bible an tia, an zawng nasa kha vang khanin aaa a hmingin Christian ni mah ila Bible thu hi kan hre lo a ni, an lo hre thin lo a ni. Chuan rawngbawltute sawi ngaihthlak bak kha engmah hi kan hre thin lo, a chhiar pawh kan chhiar ngai lem lo a. Mahse tunah chuanin a thenin in khatah Bible 10 nei te pawh an awm ang a, aah tlem berah in khatah Bible pathum hi chu kan nei tawh an ka hria a, ka ring a, tu pawhin Zohnahthlak zawng zawng chuanin. Chuvang mi zawng zawng hianin Bible kan chhiar ta vek a, thu dik hi kan lo hre zel a. Chuanin kan mithiamte hoin an lo hre zel a, tikhanin December ni 25 hi Lalisua pian ni a ni lo tih te kha keini paw'n kan lo hre tan a. He thu ka sawi pawh hi simple te'n ka sawi dawn a, chutah chuan chuti khatin an ziak a, chutah chuan Hebrew Greek e chuti khati tih lampang kha sawi dawn lo a, mawl takin ka sawi dawn a. Tawng upa tih dan takah AOB chuan ka sawi mai dawn a, ka kha ka sawi dan kha chu mi zawng zawng hriat mai theih turin ka sawi dawn ni. A sang deuh pawh khan ka thiam chuang lo a, zirna pawh ka nei chuang lo a, zir sang chuang lo a, khavang khanin mawl tak tein ka sawi duh a, a hre lo ho te hriat atan tun thlengin thu dik la hre thei lo hi kan la tam lutuk a khavanga rawn ti ve ka nia. Khavangin khawngaih takin min lo ngaihthlak sak ula tih kha ka duh a ni. Chuan ni 25 hi Lalisua pian ni a ni lo tih thu kha kan hre ta a. Chuanin aah thlasik lai a ni tih kha chu kan rilruah khan awm tho tho. Ni 25 December ni 25 hi a pian ni chu ni lo mah sela thlasik lai a ni tih khanin kan rilruah awm ta vek tho a ni. Chute pawh chu nakinah kan sawi leh ang a, tunah chuan khawi atanga lo chhuak nge ni tih te kha kan sawi hmasa ang a, chumi zawhah khan eng hun nge thlasik lai nge ni a, thal lai nge, favang nge tih vel kha kan rawn chhui leh ang. Awle chu Christmas hi khawi atanga lo chhuak nge kan tih chuanin ah Rom Rom ram Catholic, Roman Catholic atanga lo chhuak a ni. Chu chu a kum chu AD 325, a then chuan 330 titu te an awm a, a inang lo a, mahse eng pawh chu lo ni ta sela, zanhnih 325 emaw 330 pawh lo ni ta sela, khami hun lai a lo chhuak a nia. Chumi hma reng rengah hian Christian hovin Ringtu hmasa te hianin Christmas tih kha an hre ngai lo, hman pawh an lo hmang ngai lo a. Chuanin thlasik laiah hianin ringlotute hianin kut hi an lo nei thin a ni. Lo awm sa nih chu Christmas awm hma atang khanin December 25 pawh ni se, a ni dangah pawh ni se thlasik lai kut hi an lo ngah lutuk a ni ringlotute hianin. Chuanin AD 325 ah khanin Nicaea Council, Nicaea Council rorelna atanga lo chhuak a ni. Zan khat thil thuah khanin lo chhuak a, kum thar kan tih te, Christmas kan tih te kha Nicaea Council atanga an meeting rorelna atanga lo chhuak a nia. Kha kha engvang nge tih chuanin khami December ni 25 kha an ni Pathian, Baal Pathian, ni Pathian an tih pian ni a ni. Kha kha an lo lawm nasa thin a, khawvel zawng zawngin an lo lawm thin a. Mahse khawvel zawng zawng, Bible in a khawvel zawng zawng a tih hianin he khawvel pumpui sawina lam kha a ni thin lo a, then chu Rom khawvel tih te kha a awm thin a, khatah khanin anmahni ram chhung, anmahni ram ka ti mai ang chu, khalam Bible hun laia an ram ti mai ila chiang zawk awm e. Tah khanin an lo lawm thin a, Christian hovin an lawm ve ngai lo a, an lo hrem nasa thin a, then chu an lo that thin a, khavangin heti chuanin a ni thei lo tia rorelnaah chuanin Eng pawh ni se Kristian hi in kan tuar nasa lutuk em mai tia he December ni 25 hi Krista pianniah puang ang u an ti a. Source pakhatah kha chuanin Roman Catholic hruaitute khanin kum zabi panga ah khanin eng nge thuan pe ta nih chu hmang turin Christmas a ni Lal Isua pianni a ni lawm turin thu an pe a, khat atang khanin Christian ho khanin Lal Isua pianni a ni tiin an lo lawm ve thin a ni, lo hmang thin a ni. Mahse a then chuan an hmang chuang lo a. Ahh background hre tak tak a thuan thu hre tak tak ho chuan an hmang chuang lo mahse tam zawk khan an lo hmang ta a ni. Chuanin kha kha kan hriat dan chuanin a tlangpui thua kan hriat dan chuanin December ni 25 chu Lal Isua pianni a ni lo a, ahh Tammuz pianni a ni tih hian kan lo hriat dan a ni. Tah khanin Tammuz pianni tih khanin han en ila, han zawng leh ila, tah khan mimal bik pianni kha chu ni chuang lem lo tih khan an sawi a. Ni Pathian pianni a ni a. Chuanin khatah khanin chumi hmain Tammuz hi tu nge ni tih pawh kha hre lo tam tak kha kan fate pawh nise nu leh pa pawh hre lo tam tak an la awm. A hre ho tan chuan a ho lutuk ang, mahse hre lo an awm anih chu. Nimrod kha chuan hre deuh ang a, Tammuz leh Semiramis hming reng reng pawh hre ngai lo kha tam tak kan la awm a nih chu. A kha Tammuz chu tu nge ni tih kha han sawi hmasa e. Tammuz chu Nimrod fapa, Nimrod kha chu hre vek tur a ngai ila. Nimrod chu tu nge ni? Khus fapa, Khus chu tu nge ni? Hama fapa, Hama chu tu nge ni? Nova fapa, an chhe dawng ti mai ang. Tawi zawngin kan kal zel mai ang a. Hakha Semiramis teh tu nge ni tih hianin Semiramis kha Bible ah khan tu ber nge ni tih kha a sawi lo a, ka zawn pawh an ka hmu lo a, kal lama ka zawn pawh khanin Bible in chuti chuan a sawi lo a, amaherawhchu tia an thuanthu vel han en chuanin a thenin Nimrod nu titu an awm a, thenin Nimrod nupui titu an awm a, mahse a thuanthu han en kha chuanin Nimrod nupui a ni tih kha ka hmuh dan chu a ni, ka zawna ka hmuh dan. Chuchuan Semiramis kha a pasal Nimrod a thih khanin a thih hnuah a thih hnu kum nga khanin nau a pai a nih chu. Nau a paia miin an sawisel a. Chuan ani chuan engtin nge tih tih chuanin he ka naupai hi ni atangin ka pai a ni, niin min chhun a, ka pasal hi a thi lo, khitah ni ah khian a awm a ni, niin min rawn chhun a, nau ka pai a ni a ti a. Chuan fapa chu lo hring ta a, Tammuz hmel tha tak Palian pasang pumraw tha tak mi zawng zawngin hmeichhia zawng zawngin an ngaizawng thin a, hmeichhia zawng zawngin an duh a, nula pawh ni se, mi nu pawh ni se ah a hmu apiang hianin an ngaizawng thin a ni, an duh thin a ni. Chuan ani kha a duh duh hianin awm a. A awm dan hi a dik lo lutuk a, awm ngaihna pawh a hre lo, a khaw lo lutuk a, a nun rawng lutuk a. A tawpnaah chuan amah hringtu a nu ngei pawh kha nupui a nei a ni. Chu chu Tammuz kan tih chu a nia. Chu Tammuz chu a nu chuanin Tammuz hi a hrin lai khanin Hei hi Nimrod a lo piang leh a ni. Piang thar kan ti mai ang chu anmahni tihna lamah chuan a piang leh tihna a Nimrod kha a piang nawn leh a ni a ti a. Khavang khanin ni ni Pathian pian ni ah khanin. Kut kha siam a ni. Khavangin Tammuz pianni December 25 tia a larna em em a ni. Chuanin ahh an Baal ni pianni kut a ni bawk a chuanin pakan pakan midwinter an tia chumi kut a ni bawk a thlasik kut a ni hrim hrim bawk a thlasik laiah hian kut an siam nasa thin a kha kha. Christmas lo pian ni, lo pian dan leh tu pian ni nge a ni, Lalisua pian ni a ni nge ni lo tih thu velah chuan kha kha a ni ta a. Chuan tah khanin a nu in Semiramis, Semiramis chu Van Lalnu tih pawhin an lo ko thin a nih chu. Chuan nachina kan sawi tawh ang khanin khami lawm lo ho kha chu an lo hrem thin a, an lo that thin a khavang khanin Nicaea Council AD 325 ah khanin zankhat thil thuah khanin thil kha danglam vek a, Roman Catholic hruaitute khanin Krista pianni ah khan lo puang a, hmang turin thu an pe ta a ni. Ta tangin lo hmang ta a, tun thlangin kan la hmang char char a. Burma ka awm laiin, Kachin ramah ka awm lai khanin Krismas kha kum khatah vawi hnih ka hmang a, mak hi ka ti lutuk a. Hmun khatah chuan December ni sawmah kan hmang a, hmun khatah kha chuanin December ni 25 kan hmang a. Kan veng ka hawn khan ka sawi a, nuih za lutuk a. A kha ka tun hunah hian ka ngaihtuah leh a, keini ai chuan lo fim deuh a nih hi. Keini chuanin December ni 25 chiah chiah kha kher kher kha a pian niah khan kan lo ngai thin zawk a ni maw? Midang chuanin an lo hre deuh a nih hi te ka lo ti thin a. Kha kha lo ni ta se la, a pian a pian ni leh khawi atanga lo chhuak nge ni tih kha chu ka kha lo ni ta se la. Chuanin thlasik chungchangah khan sawi leh ila. Thlasik ah tih khanin kan sawi nasa thin a ni. Chuanin vawikhat chu kan hnathawhna ah kan thianpa khanin Delhi ka awm lai khanin aaa kawl tawng chuanin i thian tawh zah tih an tia thlasik lai thlasik khawvawh lai ngeiah khanin a piang a tia lawm Bible pawn a tia. Bible ah chuti ang ka hmu ngai lo. A zawng ve thin teh ka tia, a zawng a zawng a hmu ve bawk si lo a. Helai Australia pawh khanin ania pakhat hi khan pastor pakhat khanin tikhan a sawi a, a nakinah kei khan ka sawi leh bawk si a. Chu han en chhin ila engtik thla nge thlasik lai nge nih teh reng a, khawvawh lai tak nge ni tih thu vel hla pawh khan Mizo hla kha chuanin Thla thlengah pawh khan a lar em em a, thlasik lai khawvawh lai tih te kha. Mahse Bible ah kan en chuanin kha kha mi zawng zawng Christian zawng zawngin kan ngaihdan a nih chu. December ni 25 chiah chu ni lo mahsela thlasik lai a ni, khawvawh lai a ni, khawvawh lai berah khan kan rilruah khan kan ngai tho tho a nih chu. Chuan aaa Luka bung hnih lamah khan han en ila. Luka bung hnih bung hnihah chuanin eng nge Beram pu te thu kha kan hmu a ni. Luka bung hniah khanin changriat lamah khanin Beram pu te kha Beram an Beram an veng a, an Beram ven laiin Vantirhkohin a hrilh a, chhandamtu a lo piang ta tih khan a hrilh avang khanin anni khanin. An Beram te pawh kha an tlansan tih kha kan hria a. Khatah khanin Beram kha khawiah nge an ven tih kha chuanin ramhnuai tih kha kan hriat dan a ni. Chuan Sap Bible ah chuan field a ti tawp mai a. Chuan Falamah chuanin ram a tia, ramhnuai a ni mai. Halkha ah pawh khan, Halkha Bible ah pawh khan ramhnuai a ni mai. Chuan Kawl Bible ah pawh khan han en ila ramhnuai tho a nia. Mizo Bible ah hianin pakhatah kha chuan lo ah a tia. Mizo Bible pakhatah chuanin phul a tia. Phul kha chu ramhnuai a ni ve tho mai a. Ramhnuai ti mai ang. Ramhnuaiah khan beram an veng a ni. Chuanin khawvelah khawvel hun kha a inang ve lo hlawm a ni. Keini kan hriat dan kha chuan India leh Burma hun kha kan hriat tlangpui dan a nia. Boruak kha India leh Burma boruak vel kha kan hriat dan chu a ni mai a, thal thlasik fur vel kha boruak pa pathum kan nei reng a. Chu Judai ramah kha chuanin hei December December hi thlasik thlasik chu a ni ve tho. Thlasik a ni a mahse anni hi thlasik laiah hian ruah sur nasa thin. Thlasik leh fur a inkawp a nih chu. Thlasik laiah ruah a sur, Australia nen a inang nih chu. Australia pawh thlasik laiah ruah a sur a, fur an nei lo a. Mahse kei chuan an nei alawm hei ruah sur chuan fur a ni mai ka ti mai thin a. Kha kha Judai ramah pawh khanin thlasik laiah khan ruah lo sur a ni. Ruah sur a vawt em em thin a. Chuan Thlasik laiah chuanin an beram te hi ruah te pawh a sur a, thla hi a sik a, ruah a sur a, a vawt lutuk a beram te hi ah huang chhungah kan ti dawn nge ah thlamah kan ti dawn nge tah khan an khawng thin a, September September October atang khanin aw October zawk October atang khanin March thla thleng hi an khawng thin a chaw an pe thin a ni. Pawn lamah ramhnuaiah khanin beram kha an thlah lo a, an veng lo a, thlasik laiah chuan a vawh lutuk avang khanin an khawng a, chaw an pe thin zawk a ni. Kha kha an ram boruak awm dan a nih chu. Chuvangin a tawi zawnga kan sawi chuanin Lalisua pianni hi thlasik a ni lo tihna a nih chu. Thlasik khawvawh lai a ni lo tih kha chiang takin kan hre thei a nih chu. Australia ah chuan December hi thal a nia, January pawh thal a nia. Thal ah Lalisua piang tihna a ni chu Australia chuan. Chuan Judai ramah pawh khanin kan en chuanin tuna kan sawi ang khanin thlasik laiah a ni lo tih kha Luka bung hnih kan en kha chuan chiang takin kan hmu thei a ni. Luka bung hniha Beram pute kan en kha chuanin an ram boruak nen khanin han en kha chuanin thlasik ah October thla March thla thleng kha anni kha an beram te kha inchhung an dah a, thlam chhungah huang chhung an dah a, chawn pe thin a. Phul lamah ramhnuai lamah khanin an veng ngai lo tih kha chiang takin kan hmu thei a. Kha vang khanin a tawi zawnga kan sawi chuan Lalisua pian lai kha, pian ni kha thlasik lai a ni lo tih kha chiang takin kan hmu thei a nih chu. Chu lo ni ta sela chuanin eng nge awm leh tih chuanin ah lawka bung hnih tho ah khanin en leh ta ila ka bun lawk ang a bible en dawn chuanin hmu thei vak lo. Umm. Chunglai hunah chuanin Kaisara, Austrian khawvel zawng zawngah chhiarpui nei nei tur thu a pe a. Chhiarpui, khawvel chhiarpui kan ti a. Khatah pawh khan eng nge nachin a ka sawi tawh ang, khawvel zawng zawngah khan kan lo ngai thin a. Khawvel chhiarpui tih avang khan he India leh Burma te, Australia, USA te engkim tel vek turah khan kan lo ngai a. August ten khawvel tihna a nih chu. Bible kan en chuan August August ten khawvel zawng zawngah chhiarpui nei turin thu a pe tih. Chuanin thlasik lai kha lo ni ta sela ruah sur bawk sia kawng hi a chhe lutuk a, tunlai angin thlawhna te thlawhna chu sawi lo motor te pawh khan la nei lo. Khate anga chhiarpui ropui tak khawvel chhiarpui ropui tak a kawng tha lo ruah sur lai thlasik lai boruakah chuanin rawm thuneitu khan a ko lo ang tih kha mifing ho mifing ho ina an hmuh dan a ni. A ko dawn lo hrim hrim khati ang laiah chuan mi zawng zawng an kal thei dawn lo. Kawng a kawng chhe lutuk a chumi hun lai khanin ruah sur lai hian kawng chhe lutuk a zin vei vah hi a hahthlak lutuk duh duha zin vei vah thei a ni lo tih te kha an lo hmu ta a. Khavang khanin hetah pawh hian chiang takin thlasik lai a ni lo tih kha Luka bung hnih khanin min hrilh leh tho tho a ni. Chuan kha kha a tawi zawngin kan sawi thei chu ni ta sela. Kha kha an rin dan chuanin Lalisua a pian lai hun kha thlasik lai ni loin hei thlasik hma deuh a nih loh leh ahh thal hma deuh thlasik zawh chiah thal hma deuh vel a ni ang tih kha an rin dan a ni. Autumn a nih loh leh eng nge spring spring velah a piang ang tih kha an rin dan a nih chu mihring ho in an rin dan. Chuan December ni 25 leh thlasik khawvawh lai a tih kha chu rin dan pawh a ni lo hrim hrim kha chu phuahchawp ah kan ti dawn nge an tih luih tir kan ti mai ang chu kha Babylon ho an Pathian biakna kut te nena inmil tur khanin an kawp an kawp tir ah a kha rin dan pawh ni loin an kawp tir a, an tih luih tir a, thuneitu hoin Rom Catholic hoin hruaitu ho khanin an hman tir, an lawm tir a nih chu. Mahse favang a nih loh leh ah thal hma deuh hlek ah spring vel kha Khalai velah khanin chhandamtu chu a lo piang a niang tih kha an rin dan a nih chu. Chuanin aah Christmas dawn reng reng hianin Christmas boruak reng rengah hianin aah tu pawh hianin Bible lar em em hi kan chhiar thin a nih chu. An chhiar vek si. Thusawitu zawng zawngin Isaiah pungkua chang rawk hi thusawitu zawng zawngin an chhiar thin a. Tah khan ka tih duh ve deuh pakhat chu Lalisua Pian thu kha an sawi thin a, naute a nih lai thu chauh kha uar takin kan sawi thin a nih chu. Naute a lo piang a, kan tan a Bible kha chu ka han chhiar kher lo a, a rei lutuk ang a. Kan tan naute a lo piang a, fapa pekin kan awm a tih te kha kan hmu a, a naute a nihna ber kha kan uar ber chu a ni a. Naute a pianna chu kum sanghnih pel daih tawh a, a thi a, a tho a, vanah pawh lawn tawh a, naute thu hlir kha kan la uar reng mai a. Chuanin eng nge kan uar leh tih chuan fapa neih chhun min pe a, naute a lo piang a tih thu kha kan buaipui ber chu a ni. Christmas boruakah chuanin chuanin chu naute chu fapa a ni tih kan hria a ni. Chu fapa chu tu nge ni? Roreltu a ni tih kan hre leh bawk a. Chu fapa chu tu nge ni tih chuanin Pathian chaka a ni tih kha kan hria a ni. Kha Pathian chaka kha tu nge ni kan tih chuanin naute kha a ni. Naute kha fapa a nia, fapa kha chu fapa kha Pathian chaka a ni. Chu Pathian chaka chu tu nge ni? Chatuan pa a ni. Chu chatuan pa chu tu nge ni? Chu naute lo piang chu a ni. Tih kha kan chhiar kan chhiar a mahse kan hre tak tak lo. Kan kan hre thiam thin lo, kan hre tak tak thei lo. Then chuanin kan hria a kan hre duh lo. Hre duh lo tlat mai. Hriat lo tih kha chu awm thei lo. Chiang takin kan hmu tho bawk sia, kan chhiar tho bawk sia, mahni tawng theuhin kha vang khan hriat lo tih kha chu a ni thei lo, kan hre duh lo a ni. Naute kha chatuan pa a ni, naute kha Pathian chaka a ni, naute kha roreltu a ni tih kha kan hre duh thin lo a ni. A naute nihna leh fapa nihna chauh kha kan hre duh a, pa nihna, chatuan pa nihna leh Pathian chak, Pathian chaka nihna kha kan hre duh miah lo a ni. Hre tho chungin kan hre duh lui, kan hre duh lo lui a nih chu. Kha kha pawi lutuk a, Kristian kan nih chuanin a thu kan chhiar kan hmuh lo leh kan hriat lo kha chu thu hran ni se, kan chhiar tho si, kan hmu tho si kan hriat lo kha chu a pawi lutuk a. Kan Pathian tu nge ni tih kan la hre tak tak lo tih nen khan a thuhmun reng a ni. Mathai lam kan en leh khanin Mathai kawngkhat 21 23 lamah kan hmu leh bawk a, a hmingah Isua i sang tih te kan hmu leh bawk a, chuanin hnih thum lamah nge a point te te kha ka rawn kal tawp mai ang a, a tawi zawngin Emmanuel-a an tih ang. Emmanuel-a chu chu Bible bawk chuanin a hrilhfiah nghal a, a chu chang chuanin Pathian kan hnenah a awm tihna a ni. Lal Isua lo pian hianin Pathian kan hnenah a awm. Amah Pathian ni miau sia, khavang khan Pathian kan hnenah a awm tihna a nih chu. Chuanin eng atan nge lo pian a? Kan tih chuanin keimahni min chhandam turin lo piang a ni. Kan sualna, kan sualna hi hmanlaiah chuanin an sualna te hi an thawi thin a, ah maicham te an siam thin a, ran te an talh thin a, mahse kha kha chu Mahnia an va siam a, personal sual an tih, mahnia va tih sual kha ngaihdam an dilna kha a ni thin a. Nu pum chhunga kan awm laia kan sualna kha chu kha khan min ngaidam thei lo. Khami ngaidam thei turin chhandamna a ni lo nih chu. Chhandamna kan neih theihna tur chuanin Amah Pathian ngei kha tisa a lo chan kha a ngai a ni. Pathian chu eng nge ni tih pawh kha hre lo tam tak kan la awm a, then chuan in kha Lal Isua nen pa fa ni a, a pa chu pu tarpui kha hmu se kha be hmul sei deuh pui anga ngaihtuah mai mai te pawh kha tam tak kan awm a. Tikhanin pa fa la thut tur ang te pawh khan kan ngai thin a. Mahse Pathian chu Eng nge ni tih kha kan hriat a ngai a, Bible in Pathian chu thlarau a ni a ti. Thlarau chu mit a hmuh theih a ni lo, taksa pawh a nei lo, thisen pawh a nei lo. Kha taksa nei lo leh thisen nei lo kha taksa neia a lo pian a ngai a, thisen neia a lo pian a ngai a, thisen chhuah a ngai a kan tan. Khami taksa nei lo, thisen nei lo thlarau kha thisen nei tur leh taksa nei tur chuanin mihringah a lo pian a ngai ta a ni. Bethlehem-ah chuanin a lo piang ta a, aah Philippi bung hnih chang rawk kan en kha chuanin amah hi Pathian ni reng mah se Pathian tluk a inruat lo a, mah leh mah hi a tlawm a. Bawi dinhmunah chuanin lo piang ta mihring hmel hmangin mihring hmel pui mihring ang maiin lo piang ta a ni tih kha kan hmu. Chutah chuan Bethlehem ah kal leh lawk ila, khatah khan Bethlehem a pian lai khanin bawng chakuang chhunga pian lai khanin mihring rilru ah khan thlasik laia kan ngaih tak tak avang khanin lem ziak thiam pakhat pawh khan a ziak a, a bawng in chungah khan vur te pawh kha ziak teuh a kha khavang khan kan rilru hrim hrim a ala khaw vawh lai tak vur tlak lai takah piang tih khan kan rilru ah khan lo awm kha kha ama ngaihtuahna khan a lo ziak ve a nih chuan a ni pawh khanin khati khan thlasik laia piang tih khan a lo hriat ve avang khanin bawng in chungah khan vur te kha lo ziahna chhan a ni. Aw tikhanin Pathian chu kan tan tikhanin hmuh theih lo Pathian thisen nei lo thlarau chu thisen nei turin kan tan chuan a lo piang a tih kha kan hmu a, Philippi bung hnih lam kan en kha chuanin kan hmu a, chuanin Thawnkhat Timote chang thum bung thum 60 bung thum chang 60 ah pawh khan kan hmu leh bawk a, Pathian chu mihringah a lo chang a tih kha kan hmu a, thla te pawh khan hei Falam hla ah chuan an zai nasa thin a, kan zai nasa thin a, mahse kan zai pawh kha kan hre chuang lo. Chu Pathian chu mihringah a lo chang a ni. Tih kha mahse engvang nge kan hriat lo tih chuanin a chung kan en leh kha chuanin thuruk a ni tih kha kan hmuh ka chhiar tir khan engvang nge thuruk a tih kher kher ka tih chu ah thuruk a nih avang khanin nachin a sawi tawh ang khan chhiar mah ila hmu mah ila kan hre duh miah lo kan hre thei miah lo tih ai mahin kan hre duh miah lo. Hret thei lohna, hret thei lohna kha awm tlat a nih chu. Kan hret duh lohna kha, hret theih lohna kha awm tlat a kha vang khanin Bible in a thuruk a tihna chhan a nih chu. Chhiar hmun tinah tam lutuk a. Keini ang mi mawl te ten kan hriat theih tur hrilhfiah ngai lo, explain ngai lo in hriat theih tur Bible chang hi tam lutuk a. Mahse kan hre thei miah lo, kan hre duh miah lo kha vang khan hei vang a ni maw thuruk a lo tihna chhan tih kha ka hre ta a nih chu. Tikhanin ah zawn bung khat chang thum chang sawm 11 14 lamah pawh khanin han en ta ila. Enge kan hmuh leh chuanin thil engkim hi ama siam a ni. A tirin Pathian a awm a, a thi sorry a tirin thu a awm a, thu chu Pathian hian a awm a, thu chu Pathian a ni tih kan hmu a. Ah engkim hi ama siam a ni, ama siam lo thil engmah a awm lo. Amah chuan mite hnenah a lo kal a, mite chuanin an lo lawm si lo a. Amah chu khawvel a awm sa reng a ni. Khawvel chu ama siam a ni. Mahse khawvel chuan ama hre si lo. Engvang nge khawvel a awm sa reng? Pathian chu hmun tinah a awm a, omnipresent, hmun tinah a awm. Khavang khan awm sa reng a ni. Chu chu tunge a ni? Lal Isua a ni tih chu chiang em em kan hmu a. Amah chu khawvel a awm sa reng a ni. Khawvel hi ama siam a ni. Khawvel hi ama'n a siam em? Lal Isua'n a siam a ni. Mahse khawvelin ama hre si lo. Mahse khawvel chuan ama hre si lo. A mite hnenah a lo kal a, a mite paw'n an lo lawm lo a. Lawm lam lam chuan an lo that zawk a. Chuanin sawmpalina lamah chuanin thu chu tisa a lo chang a tih kan hmu leh a ni. Chu thu chu eng nge ni? Chu thu chu tu nge ni? Thu chu Pathian a ni tih kha bawngkhat chang khatah kan hmu leh tho a. Thu chu tisa lo chang tih kan hmuh kha chuanin Pathian chu tisa lo chang tihna a ni mai. Buaina tur pawh awm lo ah hian kan buai vak vak thin a. Hei hi ah pawimawh ber chu Eng sakhua pawh ni ila, kan sakhua kan nihna kan biakna hi a foundation, a basic te hi kan hriat a ngai a, kan hriat pawimawh a. Kan Pathian tu nge ni tih kan hriat tak tak kha chuanin nakin lamah a fapa e chuti khati tih pawh awm mahse buaina a awm tawh lo. Fapa in fapa fapa kan tih pawh hei Pathian chu mit hmuh theih lo a nia, thlarau a ni a. Tisa nei lo, taksa nei lo, taksa nei tur leh thisen nei tura a lo pianna mihringa a lo pianna kha Pathian Fapa a ni. Chuvangin thusawi thiam hovin eng nge an sawi thin? Lal Isua chu amah leh amah Pathian a inti avang hianin an that a ni an ti. Bible chhungah amah leh amah Pathian a inti tih kher pawh a awm lo. Engvang nge Pathian a inti an tihna chhan chu Pathian fapa a intihna kha Pathian a inti tih khanin an hria a ni. Farisai ho an fing lutuk, an thiam lutuk, lehkha te pawh an thiam lutuk, an fing lutuk a. Anni chuan amah paw'n keimah hi Pathian ka ni a ti kher lo a, mahse ka pa ka pa a tih thin avang khanin ah Pathian fapa a ni tih khan hre ta a. Pathian fapa tih tak tak hi a awm theih loh avang khan amah hi amah leh amah hi Pathian a inti tih kha a thihna chhan a nih chu. Amah leh amah Pathian a inti avang khanin tihhlum a ngai a ni, a thih a ngai a ni tih kha anmahni dan a ni. Chuanin Mathai bawng hnih lamah khan en leh lah a lo pian lai khanin mifing te khanin ar sian zui a, he pawh hi bumna hnuaiah kan awm leh mifing pathum khawchhak mifing pathum tih hi kan lo hriat dan a ni. Aaa Mizorama fiamthu thiam tak min boral san tawh a, a kha aaa Pu Roluah khan eng nge sawi tih chuanin khawsak mifing pathum kan tih pawh kha an chhui an chhui a, Burma mi lek a ni a ti a. Tikhanin mifing pathum hi kan lo ti char char a, kan lo ngai tak tak a, Bible a awm lo mifing te a ti. Kha pawh kha kan hriat a ngai. Bible a awm lo pui pui kan sawi vak vak hi Bible in belh chhah su a ti a. Mifing pathum tih leh thlasik ah lo piang khawvawh lai ah lo piang tih kan sawi te hi Bible chhunga awm miah lo kha va sawi vak vak chi pawh a ni lo a, a nih pawh a ni lo hrim hrim a. Thlasik laiah pawh piang lo tih kha kan hriat a ngai a ni. Aw, tah khanin Luka bung hnih chang hnih khanin fiah takin min hrilh a, ka kha kan lo hriat kha pawimawh a, mi thleng kha ni se a hre lo tute tan tangkai takin ka ti a, thiam lo chung chungin ka rawn sawi ve a, ka vei lutuk ve thin a, engmah pawh ka ni chuang lo e kei chu, nihna pawh ka nei chuang lo, marawh chu mi tam tak ka u leh ka nau ah Ka mi leh ka sa te tam tak pawh hian engmah hi thil hi aw hre lo tam tak an awm tih ka hriat avang khan kei pawh kha ka hre ka hriat vang ka hriat bik vang pawh a ni chuang lo a mahse ka hriat chhun te kha kei aia hre lo te an lo awm takin ka ti a kha vang khan ka rawn sawi ve a nia ka kha ah. Sawi tur chu tam tak khami chhungah pawh khanin aah ringlotute Pathian chungchang tam tak pawh kha sawi tur a awm a, kha kha han sawi teuh tur kha chu hun pawh khanin an daih dawn lo a, kha vang khan ka duh tawk mai ang a, aah ka sawi kim lohna te kha aah a hrechiang deuh ho khanin comment na lamah pawh khanin min lo belh Sak leh ula a kha la hre lo tu ten an tangkai phah ka beisei a, kha kha min lo belh sak hram dawn nia comment ah khan a pawimawh zualpui kha te te in hriat ang kha min lo belh sak dawn nia ka lawm lutuk e, ngaithla tu zawng zawng Pathianin ropui takin malsawm cheu rawh se.